Welcome to PC Shah's channel. The Adventure of Ropeka, Hmingthanpuia tualthih thu, ziak tu zo nun sia maral te. Ka hming chu zorin sangi ni ami then khat chuan min la hriat ka ring, ka ulal Ropeka nu chhuina chanchin, ziak karon tar lang thin tu ka ni. Tun truma hian ka uma man sual rong bol na hailan tam tak zinga karil ru khoi ber le min tina ber chanchin karon tar lang do na. He nu chhuina chanchin hi amakina rap thla ka thudik hailan ani nuwa he chanchinin eril ru tina ve hau lo ni zongin mishing mangai na le zangai na nei ve reng lova khangai nge yang che. Boina lo in tran na chu hetiang hi ni. Jun ni som pali jing lamania erong bol pa in katuk tin TV program en thin chibai Mizoram chuka ena adan pa nga in zik pui chuan ozang khai takin chanchin thar crime legislation hospital le police station report te churon puang zunga chuti lai chuan kangkong khar dar merik chu tuine moron met ritlang tlanga ka uma ma chuan thu boi chin fel sak tura ron ngen thin tu mi tam takalo narzin to ema wangin apui na be se in leng kan nei le chu karing lok hau lawani man mo lem lovin kong ka chu ka wa honga pona chuan nu kumsam nga borvel tur lanal tak sambuang thak mai hi lo dinga alanda na moya za omte lul ne na mit mengero lungai nai na khata trampui theina chekanem ka hantia lal rope ka mu ka dua ma mi atia angoi deuh data chumi nuwa ka mu the ni chuan ka lo motang ati chunzom le a ka u chu la ron tholova engpo ni se ron lut phot ta che ti pain kong ka chu ka hong zawa ka lo me ati sapa menon zui lut ngala eng chung chang ange ka u chu mui dua ka hantia min chan mai har sa ti ni om takin angoi deuh wanga apui na be se local kania in klasun mel takin atia chuta muang chang ka le hoya ka u chona tran pui be se local mitam takalo na risin tunlai chu hrisel lo dewa aeng ti ma tui lo ni ka ti zoi raya in thlasun mel takin min ena engemo soitumina ka ang zowa ma se soile talo chuan angoi le tadaya engpo ni se lo thu phot la ka u chu ka wakai thonge ka tia sitting room a chuan thut na tur ka ko muwa ka u mut pindan lampan chuan ka kalsan tangala ka uma ma pindan kongka chu ka han honga zoite hianda dui chuan tlinglo takin karon panche ka sual jong ne ni ma karon kun bo to lo turin min na yang che chatuanai kianga om turin min sil faila soi chiat na tin reng tanin thim le thi na thleng pon itan kalve ka huwa masin lalpa ka zui zelang che alo riaya chu la chu ma man tun haya ngai thlak zin me mani amu hil mel chu ka thlir wonga mi ten nu chui thiam tin an ngai sanga mi fing tak le thinlung sak tak nei mel hi pu boka ma se alan angot chu ni vek big silo mama chuan mangai na hliama tuara a mangai berina kalsan ani mi mudan le keima nge in ka mudan po chu dikhau lo ti ka hria chu mama thinlung chu mangai na lama chuan a chak lo ani a mel chu ka thlir ngoya ka u chu ka khongai tak zet mangai na hliama tora wanga a na chu top san ani ti ka hria ka thil hria tang chu seveni se a tran puina ma mo ngoi mitam takte chuan ka u thinlung hliam tu chun hove nge in ka ring abianga chuan ka zuk chula mam harte zoite in ka tia muang chang in aron menga amit meng chu sen ruma enge ni ta atia ni zani mu hil lo ni mo ka lo tia zalo ti hriat ngoi hian anui saka min ngai to su mate ka thalom atia in leng kan neya i tampuina ma mo bokani ka u chu nuam sam lo ema na han thok thei chi la ni ri lo ani ka wati le mai donem ni modam tak hian ka tia nilove mate na ka thok le tan don ani ati tamaya makti deuh chuan mama chuka ena mam iti tak em ni limti hriat ngoi hian ka ti chhuaka ni e mate malampan ke ka pen le don ani ni zan khan ani chuan du na che chete ma ka nei to lo min tia mate karil ru ka siam felta ni
mangai te maila min du lo tu na mangai chu katan hlok na om lo mai ani lova atan ni nom le nok sak mai ka ni to ti na ni chuwang chuan a tel lova hring nun ma chon ka ziranga ya malam panin ke ka pe nanga ka hnung tol to lovang hun rei tak chung ke ma chau ka lo in ngai to a nang le zel ka thla thlam che wangin ngai dam don nia o ka u chuan a thinlung hliam ani wanga torna sajia ka hre chianga chu tiang ril ru thara ron puta chu ka lom kher mai ma se ka lainat em boka mitui parol teu chungin mama ka van lom takem ka tia ka kwa vong vonga ka hongot mai ka hanti sapa ani chuan mate ka ho ve leinem mishing mangai na chuan top chin aneya min mangai na chu top ta ti na ni mai ke chuan huat ve na chan tur ka nei lo nang pon ho su o atia ka chang lok lo a o ma be reng chung chuan ka ngoi wanga umam mishing mangai na chuan top chin anei hi ti mo ke chuan top chin nei lovin ka mangai chia ka mangai rengang che ka ti sepa thalhel ti hriat ngoi na o ma chuan ka beya ke pon top chin nei lovin ka mangai ang che aron ti ve a thlamuang ti hriat ngoi a o ma ka be reng lai chuan khaile har to te le imu thlu ni em lo mo kanin leng chu lo hril hai lu tukange aron ti fiam thu hluta chutia hanti ta ka chuan ka thla wata mitui parol teu chung chuan ka nui sen sena min mangai ti hriat ngoi a min kwa lo na rei to em ani ka ti ve a anui haka minon man bele tumlai chuan ka lo tlan chewata ronin phi fai hle ro idi tual vungi sun reilu tuka email cheman te nia ka tia nui hak khak chung chuan a pindan tang chuan ka tlan chuak wata kanin leng thutna lam chu ka vapana kapi ka u chu lo ngak lok ro arei lovang thil ti lak lo lai ka lo neya ka kalsan lok ang che ka tia alu bungata kalome atia ka kalsan tangala darkar chan vennuwa thut khom na pindana chuan ka valet vele a chuti lai chuan kanin leng nu chu ho turin lo tho chuak ve meka kanin leng chuan a be ka tangin phone a ron phora chuta chuan tlangwal pakhat thalak hi tilanga mitui parol teu chung chuan chu thalak chu ka u chu en tira ente tlangwal itan chuan tlangwal pakhat ve mai ni mai thei ma se ka ta ne ro chuan ka khovel ani si ka be se na nung beri ni a tu tan puina ma be se tu dang ka nei to lo nang ma chau karin na ka ngatania o ta chuak in sum ti hriat ngoi hian atia a mitui ro chu dang zo lo ka u chuan a mita chinga thoka lawang wanga aron men le chuan leina na nen kanin leng nu chu ron ena kapi ka thei top ka chuang ti ka tiama che atia chu thu chu ka u chuan a soilo na van rei ta em ka thinlung chu lom nai na khata ka uma ma chu chuang takin a hnung lama tang chuan ka thlir ngoya kanin leng chuan a bianga mit tui luang zoi chu a hru hul thuaka kalama lo hoya ka ma chuan a ron dinga nula kalome o atia enghar sat nange to ka shevelo ma se nu thatak nin ka hria kalainat ngal em ani akal tumin her chu kapi khongai takini fa patlalak chu kalo en ve thengem kalo tia ngoi rengina phone a phor chuak le a chu ta tlangwal pakhat thalak chu ka en vonga a mel thakher mai ka ti sapa kalome ama zong ai zo hian ati le sapa eng thuma soile to lovin kanina tang chuna chuak tangalani mama chumin hnung chon zong in a thua hnung lama tang chuan ka thlir ngoya mama ka chuang lu tuk che ka han tia mate chumi le chuan ka chuang zok nge yang che ti paina ronin hera minon nui saka thinlung chung ril beraka lom na chuan para ron chuanga kaloi nui let sen sena ka hlimani ti ka u chuan a hmu thiam ngei ka ring chumini ni leng chuan ka u chu chuak bo wanga enge ti ka hrelowa ma se ka lo mani thlatam taka in khung to a kan kot kai ti chau lo chu pona chuak ngai lova mi puinin khong a hrelowa khovel la ka tangina in la sang ni bering ka hria engti tura chuak nge ni hrelo maila chuminia chuak wak vele ta chu ka lom reng ani tlaya chuan thlatam tak chung ka lo hmu to lo hlim mel pu hian a lo ho a boite nak tuk chu kolkata izinang o aron tia enge kan tiang kalau ti ha na kan thok don mole a timaya umam kawan lom takem ka tia ka bianga chuan mirom piai zewa
kan ha tur chui hre ve duem khei sau tak tak turani thuila ka hrilang che atia hetiang hian an ha tho tur chanchin chumin hrilta a Meiniriat Khan Kolkata a Medica Super Specialty Hospital a Hmingthanpuia lungzai ani a ron har chuak le tur om to lovina boral zui ta ni a fa pathi na chungchanga chuan Hmingthanpuia nu Grace zam liani kanin leng khan thil fellow omina ring tlata a fa pa chu azai tu Dr. Gos chuan tumreng wangin ati hlumni na ngai tlatani chumi ni wang chuan Mukundapur police station a FIR a thelu ta mase police te chuan malak vak ngai nan shelo ni ome Dr. Gos chu hunrei lo te chung chu police custody a dani a mase police te chuan ti suala nei oman hriat ngang lo wangin an chhuale thuai ani chu thina chungchanga chuan Dr. Gos a thona Medica Super Specialty Hospital a Medical Superintendent Dr. Saumitra Bharadwaj chuan hospital le thoktu te chuan thil ti sual eng man nei lo thu thar the dar tu te ma huang takina puang piap piap boka mase chu ti ni chung chuan New Delhi a cardiologist thiam Hmingthang India rampum huap poa thiam ber anga chalngam Mac Super Specialty Hospital New Delhi an Dr. Grace zam ni thian nai tak ni bok Dr. Viveka Kumar thung chuan Hmingthanpuia lung test result chi hrang hranga zir chian chuan chu thina chu thil thleng theya ngai lo tlat thungani he thina thlen ma hian thil ngai to ngai tak thlenga oma chu Hmingthanpuia chuan a thi mani lok hian anu private secretary eni lalram chani chu nupuya nei mau mai chu anu rem ti puina le hriat puina tel ho lovina ni le ngal makdeu mai chu anin ngai zong thin ti reng Grace zam ni chuan hretlat lo mai ani tin thil makle deuh mai pakhat chu Hmingthanpuia zai tu Dr. Gos cardiologist chu Hmingthanpuia thian thatak ani ang loi boka mate he khesi nokin hau tak don le a mi hosa le mi thiam tak tak te in nam noina ni wangin katan po zam om rum mai he thina wanga ka tan puiron be sei Grace zam pui ngei po kha Kolkata a 32bytes.net company a shareholder ani a 50% lai company a chuan share nei ni ome tina fa pa Hmingthanpuia he thina tur tu ngei po hi he company a hian chief engineer ani nge bokani mase he kheisa in ham noi te hi an lian tham veu na a hunrei tak na ka chol san to nuwa bul han tan le na tura tan chuan atluka du thu sam ka nei chuang lo mama chuan in rin tok na khat mel pu hian atia ke chuan umam avan lian tham em ve kanin rol lo top na tura kanin rol palang ti te ka van hlaw em alo tia boite he thina chungchanga hian Grace zam liani khan thil fellow om ngei na ring het tlata arin na diklo chungchanga ngai dan han siam mai ngai na po ka shebik lo mase mela kha chuan lungai na top khok chu in phum nge ni tiro thil diklo takin phum ru omani phot zongin kanin rol na tur dik taka kanin rol jok ti na ni don ani atia kangoi wangwanga chuta ani mam Grace chu adikiringem ka han tingota athu soitlem te aringot po ngai tu ngai thil tam tak chu om to nge ya mase ngai dan het siam na tur ema thu chiang le rin ngam ture rola om lo atia ngoi le wangwanga doctor mu chu ka chak ma sata ber mai ati zui ta daya hunrei lo deuh chung kan ngoi dun wangwang nu chuan ke chuan engtin nge mai lak tanang ka han tia Hmingthanpuia thian pa le ma zai tu ni bok doctor le a team te chu ka hmu sa berang atia ain ngai en chunjom reng dana angai to na chu seng zui ni ti ka hremaya ti boi chunjom duri lovin ka wa thut na ya a oma bein ka khuwa mama ita na khor khuruma tai lo le wang ka lo me ka ti sapa ka biang chu ron chula ka chala fop zewa chumi nu chuan duanga ngai to na sen theinan pindan danga ka kalsan tangalani June ni som panga tlai lama chuan Kolkata kan om der to a Grace chu Kolkata chuan thil ti thei ve tok takani wangin atuk loka afa pa Hmingthanpuia zai hlum tu Dr. Gos kan hmu ngal theina turin Medica Super Specialty Hospital a Medical Superintendent kaltlangin appointment min hmu sak ngalani kaunen chuan World Orchid Hotel Mukundapura kan thlenga ama Grace ero chu khoi hmuna nge om ka hre ve lem lo
June ni som paruk tlai lama chuan Medica Super Specialty Hospitala Dr. Gosa office chuan mama nen chuan kan leng dun ta alandana chuan Dr. Gosa chu pa invong fel tak zaom em mai le nelom em thosi hi ni a mama chuan angkal chan le ama kan biak du chan chu je phau lovina hril tlang hal maya Dr. Gosa chuan private detective moi ni a tin ka umama chu zota aruk tak chuan angai sang lo ru lein ka lo hria a mela erolan chuatir lem lo oni e mama chuan lo ti maya Dr. Gosa chuan ka kutaka thian pa thina wangin umzui kani ta chu nia kariluna jiale poika ti jia hi min hriat thiam pui phalawani police te ponti sol ka nei lo jia chun hria sin madam Grace hian enga nge ka thian thale ka ngai nat em afa pa hi thaddu tura min ngai tlat mai le ati vonga amit mengle mel chulung ngai nei na khata en ngai en tloka chuta mama chuan zo na ka zot thei chengem a han tia Dr. Gosa chuan I du min zot theyang alo tia Hmingthanpuia nen hian engtika tanga in hriang in ni tin mama chuan a han zota Dr. Gosa chu ngoi wangwanga mama nen chuan a ma thu kan ni a Dr. Gosa chuan ke ni min en kanin kan hnunglam chu khodang hoison hau lovina en tloka ngoi rengina hoina lam en chuan kan hoilet jawa banga chuan Dr. Gosa le Hmingthanpuia te panhi thalak chu lo in tarwa a chuta Dr. Gosa chuan khodang hoison hau lo hian kum khatlai liam ta engineer Hmingthanpuia ne na kan in ton na kha shopping mall a thoha ina tluwa chumini chu ngai zong ne na kan bazar ni lo ni ve chi abok Dr. kanina chutia dam lo tlu ka mu chuan boipui tur ni ka in hria anat na chu ka thiam na lama lo ni le zela wangin ka thei ang to ka boipuin ka boi som wata ambulance ko vin dam do in thleng ka zui hial nge ni dam do in atang chuan aron har chuale main ka hosana ma seron har chuale nu chuan thi suala tluk lai tan pui tu chu min hriat chuang nge du ta tlata dam do ina chuan ka mel hriat le ka thian thokan nom nu la wangin ama tan pui tu chu tunge kan in lo hrila ti chuan ani chuan minon jong chuak ta ni thinga ma nat lai tan pui tu ka ni wangin min ngai na ma minon jon chua chin chu thian thatak kan ni lo thei ta lo atia angoi wanga amita chuan mittuia tling trewa muang chang in atar mita la thla a dokana romol da chuan amitui parol teu chu sufaya phurlo ti hriat ngoi na o thiana kan hnunglama thlalakin ta chu thlek wanga chuta dokana kiu ngatina chal chu doma mihring te hi kan thi thin nangni chuan doctor te hi thina le nun na thuwa thu nei na engemaw chen nei min ngaya ma se ni lo tu chunga emaw thina lo thlen don chuan a thi mai thin cheltum engang maila tu te ma in ti thean nei lo atia amita mitui tling pam chu hru zawa kadam lo en kol tam takan thi to a in zaina dokana an thilai ka mu fo an ma ni ka zaina chemte hnuain ruang engma hre to lo ka mu thin atia ngoi le data ma se chu tiang chu ka thian chunga thenglai kala mulova kala tong ngai lo angoi le wanga Hmingthanpuia chu tlaidar nga le minute riata borala ati sapa angoi zui le a tong chu tumina kha chu han ang le zuawa ma se soi chun zom thei talo a bianga chuan mitui chu luang zoya mama nen chuan ngoi rengina ma chuan kan thuwa o mai na ka shelo ka ma doctor chu kalai na ta ka khongai ngoya a tap lai chu mu hreom ti takin ke en troka nakina chuan khaminia thil thleng kha soi thei ka nei tam lo a thi ti ka hriat khan mu le mal ka nei talo ani aron ti zoi sapa mama chuan a thut mun a rem tha zoka zoi teina o thian khara apoi ka ti pui hle mai che atia Dr. Gosa chuan mitui parol teu chung chuan alu lo bu ngata chuta mama chuan khonga in zo na dang ka zot le thei chengem a han tia Dr. chuan alu lo bu le ngata chuta Hmingthanpuia nupui eni laram chan himi hi email riat zong ani em atia Dr. Gosa chuan o khanu la khongai thlak tak khamo ka thian pa khan khamini khan na thidon ani tin shelok si lova lo har le a anupui khamule tura in ngai khani taksia an valai na tom dun takem khanu la khongai thlak tak kha engtin nge om tak zel le
ka thian pa khan ni khua ria chung zong kha chuan angai tu reng ani ti ka hre chiang sia ati a mama chuan i thian pa le eni te chanchin chu hril tur min nem alo ti a Dr. Go chuan mi ta ching wangwanga muang changin a ron meng le a tam tak chu ka hrelo ka hria chhun tle ma zong ero ka hrilang che ka thian pa le eni in ton na chu kum khat chuang ani to nula le tlangwaling koparem takan nia an mela thadun sia a me ponin me dun te sin eni chu chung ko sa thei taka tanga seilian ani ve lem lova na sang tak po thok lem lo ka thian pa nu pi grace private secretary ni maya ama in apartment a lo a thalo chu mizorama chung te thon ve thin a khosak po nuam lem lo zep thu cheng lo ka thian pa te tribal mani se mi hausan nia an niang tan chuan eni chu min hnuai hnung takani chumi ni wang chuan tum khat chu ka hawa ma se ka thian pa chuan ka leiwan tir ko ani ani ka ton atang che hian nun hlut na ka hre sin chu wang chuan ka ta na hlulutuk thian pa eni hi chu thla tur chuan min ngen du reng su o nupuya ka nei don ani a ti mau maya chumi chin chu a hmangai zia ka hriat thiam pui ve ta a thla tur a ti zui ka tum ngai ta lova mai na paran tlan dun chu munom ti takin ka lo thlir thin ta zo ka ni ma se chu tiang ani chung chuan ka thian pa chuan angai zong nei thu chu anu chu hril ngam ngai lova an kianga pi grace om ve phei chuan in hmel hria satliang chawin anom thin ati mek lai chuan mama chuan a thu soi chu lo po cha saka Hmingthanpuia thi hma lo kan in nei na chung changa khan hriati nei vem alo ti khala nei te mek mai ka han soi thui le dewange ka thian pa khan kan in tona tang khan anana chung changa doctor dang reng a ron du ta ho lova keima enkol na hnuaya om char ani aboral ma thla khan tu khat chu kan pahnia kan ti dun fo thin angin pa ka exercise line kan tlan du na chumi tum chuan eni ne nan chung chang chu anu hrila du to zia le a hril hre si zia chu min hrilani i hmangai tak zet ani chuan inu chu hril ngei to ro eni chu mi re theini ma se inu chu inu ni a i hmangai tak zet ani ti hriat phot chuan a pompui em ang che inu hian a hmangai lutuk che a i du zong chu ti sak lo phal lowang che ka ti a ani chuan thian pa kanu chuan kanin koparem ti thein ka ring lo nupuya ka nei lui top lo chuan angai na ka hrelo ani a ti a chumi tum chuan kei po chuan ka thian pa nat na chung changa alaka ka thil ze bruk chu ka soi chuak ve ta ni ka thian pa hne na chuan thian pa ilung hi thalo tel tela hun rei lo te hnuwa kan zai nge ngai don ani i thale nge don ani ti ka hre chianga ma se nat na khumai mut lai chuan nem tu le enkol tui ma mo don ani ti ka hril du chea chuti huna chuan inu mit mu lai nge ya eni na enkol ngam lo tur chele ngai tu tak si che ma se ron nai ngam si lo che om tur chu han ngai tu te i hmangai tak zet ani chuan inu hriat tirla nupuya nei mai ro ka ti hialani chu thu ka hril chuan ama ngonga nei om ka hre hau lo ma se zan khat chu miron phone a chu ama kan zai hma ni ni na zan ani chu mi tum chuan a chaw em ti a o a hriata ma se thinlung ero hlim em ni hian a hriat loi boka thian pa eni ka nei don ani aron tia makka ti khermai ka thiana tangro atia inui na rem ti em ka ti chuan kanu chungchang min zot su kanu chuan a rem ti ngai lovang kanu ai chuan eni hi ka thlang ta zo kani ka leiwan tir ko ani sia atia inu rem ti na tel lo chuan ka thei lovang ka lo tia ta chuan ka thian pa chuan eni ne na nu manin ngai zon thun pon truma thil thleng chu min hril ta thian pa min ti beidong su o tin ngen takte min nge na ti chuan nu rem ti na ni lo ma se ka thian pa le a hmangai ngoi eni ta in nei na hriat pui tua chuan tangin in nei mai cham ma ka thian pa chu ka din pui ta ni khabiak in chunga mi pahni in hmangai takte in nei na kha ka dam chung ka hrengreng tawng biak in chunga chuan mi paruk chau kan oma ka thian pa le eni pui thiam ke le eni thian nu le biak in enkol tu chokidar chau chu ma se ka dam chunga in nei in khoma ka telna chuan ro pui berin alung chiat thlak ber ta ve ang in nei thu tiam an cham lai te kha ka beng hian ala hria ka mi thla hian ala cham reng ani kei eni lalram chan him hian nang Hmingthanpuia hi pathian le dan ma
tia bianga mit tui luang zoi zoi chunga kha nula khongai thlak takin thu tiama cham lai kha ka mit thla hian a cham kum khwa to don ani khati lai khan atuk maya dam chunga in mule ngai to lo turin hmangai ngoi le ma hmangai ngoi tu pasal chuana kalsan le ngal don ani ti hreder si lo in zaina pindana kan nor lu don chuan eni chu thlaphang ti hriat zet hian kongka bula lo dinga ka thian pa chuan anupui kut chu la a kut jung tangan in nei jung bun chu thlek vonga anat lutuk ibun tok che tero ati a eni chuan tra chuakin sum ti hriat tak hian alo ti a zalo takin anui luya ka thian pa chuan anupui chu en vonga a mu to lo mayang cheti ka van hlau em ati sapa eni chuan chu tiang soi su damdoi in atang kan chu huna chuan nu panun bul kan tananga in thatak kan dinanga kan fatenen hlim takin kan khosa dona lom in zaina pindana tangai ron chu le ve le he muna hian kalo om rengang kalo ngak rengang che atia amit tui chu parol trawa a hlau thonga ni ti ka hriani ka thian pa chuan anu pui mit tui chu hruk saka ka thinlung hin zaidam don si a ka thinlung thar chuan tuna ka thinlung ang hian ala hmangai tho chei ni ringem fiam thu ti tak deuh hian atia eni chuan eng thu ma soi theilo a bianga mit tui luang zunga a pasal chu fopa ti chuan kei chuan ka thiam pa chu in zaina lama chuan ka nor luta in hmangai ngoi te chu ka pot then ta ni pindana kan lu don chuan ka thian pa chuan damala in ringa ka mule thuayang che milo ngak reng ro du tak ti in hmangai eni chu awa ma se ni mele ro chu mu phato lo eni chuan tra o triau hian soinon le ro aron ti a ka thian pa chuan ka mule thuayang che ka hmangai ati le lawa Dr. Go samit tui chu hruk lo urwalan talo chung thu zong a soilai chuan amit tui chu mi ta tling pam renga eng thu mai po chu soinua ti hau lo ti kei tak ngel poin ka lo mu ve ni ama le Hmingthanpuia te nu pa kalai na te ma wang chuan ka mit tui chu ka bianga lo luang ve zoi hiala chung thu soi zong le ma ka mu tang chuan kei chuan Dr. Go sa chuan Hmingthanpuia chu that don hau lo ti ka hre thei ngal ani chuta Dr. Go sa chuan katana soihar satur ziamin hriat thiam pui ka ring ka soile du pakhat chu ka thian pai ka tha ni lova ani ang thian tha kha ke chau ni lo mi tu te point nei sen that thei lovang alaka khan ti sualeng ma ka nei lova khatia operation kan nei lai khan alung na tho kharon top thut mai ani ke chon ka thei top tak meu ka chhuah zo ka ni atia ngoi wanga ka thian pa laka khan ti sual pakhat chau ka nei chu kha thi na kha thleng don ti ka hriat lo wanga an nu pa ka lo pot then tamai kha ni ati vonga chu thu soi zo chia chu pindan kongka chu ronin nam hong thuaya nurse pakhat hian doctor emergency zaitura nom mamoi ni aron tia Dr. Go su thowata min hriat thiam mai ka ngai ni min biak du nai la nei ni chuan tin ma ma chu contact ka ta pe a ti chuan office chu kan unau chuan kan chhuah san ta ni hospital kota chuan mama chu ding wanga angai tuana sengna sa ti ka hriata wangin ke chuan kalo be boi du lova nakina chuan kala malo hoya mate dareng zat nge aron tia ka sana chu ka en wata da thum le minute somli panga kalo tia ala ma boka ile le lok teang atia hospital a chuan alut le a anunga khazui ngala chu hospital medical superintendent Dr. Saumitra Baradwasa office a chon kanin zuiluta Dr. Saumitra chuan engin du alo tia mama chuan kapu pigre exam lianin Dr. Go sa mutura ron tir te kha kan ni e ati maya Dr. chuan Dr. Go sa chuin muto ni lom ni alo ti chang faka mama chuan o kanom hu zo chi ani alo ti le a chuti ni chuan enge hetain lati alo ti khuya mama chuan Dr. Kha ka zo duang kala zot kim man lo dewa ma se ni chun danga kala kom le mayang irem ti ni chuan Hmingthanpuia zai ni laya operation room om ve Dr. Go sa team te kha kom ve ka du ni a han ti a Dr. Saumitra chuan thinrim ti hriat zet hian ha changa thiala a thorang hle boka room fe hian mama chu mela chu karem ti to lovang Dr. Go sai biak theina chan po kha ka thian thatak min ngen na wang chawani
kan dam lo pakhat thi na wangin heng chen thil kan la kal pui ngai lo ani na taka chuan pigracy laka hian defamation case kan file the sin ama Dr. Gosan min ngen na sate ma wangin case kan file lo mai zo kani dam lo pakhat thi na wang main kan hospital hian he tiang taka ming chiat nei kan la tok ngai lo Dr. Gosa tim chuin mu thei lo wang ati ta zek maya mama chu ngoi wanga chuti lai chon ke chu kalo zam hle a ma se mama chuan kapu he thil hi indam do inemo mimal in ti hming chiat tumna chungchang ani lo nu pakhatin a hmangai em a fanei chuna chan na chungchang zo kani police te na du anga investigation ang kalpui theilo wanga private investigation kalpui du na hial nu pakhatin na nei hi in ti hming chiat tumnai pu lui tlat du ni chuan I du ang chuan ni ti theyang ma se hei ro soi ve ka du he thil ti tur hian pigracy hian India dan noya right nei ani engpo ni se staff te hmui phal lo ni chuan kan hmulo mai ange atia hole mate ti na in hera chu pindan chung chu kan chhuah san tanga la pona tang chuan ka wa hoilet le khera chu medical superintendent chuan thin rim ma se makti mel em hian min lo thlir ngot hi lo ni a ko ma chu angai angot amol manga lo ni ozong lo ni nge karing aruk takin ma chu ka chuang kher mai hospital kota chuan taxi chang kan dinga mama chuan mate katima mai tiem aron tia ei chuan kalo ni saka ma mi pa ka til tuk tin kalo changa kanin nga na hotel kan thlen le nu chuan mama hne na chuan ma mengtin nge ni zel don ka han tia eni lal ram chan himi chu engtiang taka mel thange ni rin tin zo na min lo zot let khawa Hmingthanpuia tanga te chuan nula mel che tak zonga ni haulo wangle kalo tia atluk chei ringem a han ti khera kalo tia atluk haulo wang che ti karing atia ka bianga ron piaya zalo tak ma se ka lo ma wang chau chuan ka nui sen sena mama chuan coffee ina ke chuan ice cream ka ei thunga ngoi reng kan thu dun ren rona nakin dewa chuan mam Dr. Gosa ka tualthih tu ni la ring chawem ti in ka ril ruwa ka veiber chu ka rik chhuah pui phonga mama chu ngoi wanga en po min en lem lo chuan alanda na tang chuan ring lo ma te atia ke chuan ani pigracy chu dik lo ti na em ni don ka han tia ai tirengot in min chang le a Dr. Gosa ni lo chuan a tim te jinga mi ni thei mai angem ka han ti le trala mama chuan mai thei tirengot in min lo chang le a makti deuh hlekina ma chu ka va ena miching le chaldom mewa lo in ngai tu wang chuan biak boy chhunjom chi ni lo ti ka hrenga la ka pindan lama ka wa phei tonge min ma mo huna min on lam theyang ka ti a pindan atanga ka chhuah don chuan ole mel thate zan na nula ka rim don ania aron ti zui le langa enga soitum na nge ka hre hau lo ma se zo na ero ka zo bel du tating lo zandar sari ni a well or chita tang chuan taxi kan la a ke chuan khoi lam nge kan pan don ka hre ve hau lo mama hne na mam khoi ange kan kal don ka ti po chuan nula kan rim don ania ka ti kha ti chawin min changa driver hne na chuan le kha them hi pe a chu kan kal na tur address in zia na ni darkar chan ve ai rei ma taxi a chuan kan chuanga nakina chuan kong pa ngai tang kong pen hle kan tlan luta chuta tang chuan rei lo te kan tlan le a in pakhat ko zo zaw ang reng tak nei ma hian kan ding ta taxi tang chuan kan chuka mama chuan in chu han thlek wanga kalama lo hoi le a hole mate eni laram chan himi chui han ri mangle ati ta makati dewa ma seng thu ma soi lo chuan ka zui nga la in chu chhong thuma sang ani a top floor lampan chuan step kan zo chhodun ngawa in chung ber kan thlen chho chuan kong kalo om ma saber ma chuan ma chu dinga nang aya mel that lo kan mu thoi do ne tin kalama lo hoya anui saka kong ka chu kik ta nga la relo te a kong ka chu ron in honga mizo nula mel thazet mai sambuang vunnal em mai hi kong ka tang chuan a ron da ka ke ni min hu chuan nang ni ni mo lo lut ro atia kong ka chu ron hong zaw nga la apartment chu ma ni luatan chu na zaw ma mai mo ti mai ol tak turani
engkim mai chu da na tura in da thlap vek ni hian a hriata a chung chu dak hian a dak hlar ani ber mai mama nen chuan thutna tura min ko hmu sofa chuan kan thua kan ma do kana chuan zoom le no pakhat hi lo in chopa chumi kianga chuan chu nula mel thazet le a pasal Hmingthanpuia te thalak chu lo let bam boka chu a zu lo in chop nok noya wanga in thiam lo mel pu hian ka ti palani ati sapa zoom le no chu seng hala chumi nu chuan kan ma kan unaw min ma chon zong in a ron thua pigraisin min on tlo tur thui min hril loka ati sapa akut panina chala doma tho hala mama chuan apoi kan ti pui tak zet che ni ilungai na ron bel cha tura lo kala min ngai lo sham ka be sei hei hi kanaw zorin sang in nia atia heni chuan ka mu che chu ka lom hle mai alo tia kei po ka lome ka lo ti ve a kei hi la Ropeka chu ka nia ati chhun zoma chuta eni chuan pigraisi chuan ka pasal chu tumreng wanga ti hlumani ringa aron tia ni e chu wanga ka tanpui na ron be sei ani mama chuan alo ti zoma eni chuan zoi te na lu thing ner nera engma chu soilem lova itan soinuam ani don hau lova ma se ka zo na piang che chu itana soinuam lo ni point min chang duang tero tin mama chuan a zota eni chuan alu lo bu ngata i pasal chu tha ni ring ve em a han tia eni chuan hnuai lama bi renga chumi hnu chuan zoi te na lu ron thinga engwanga tha ni ring ve lo ngei ni mama chuan a ti le a ka pasal zai tu doctor go sa hian a thian ngai nat ngoi chunga chu tiang thil chu ti theilo ti ka hriani kanin ton ma dewa thian in char chawan nia ma se anin thian that na kha thuk lutuk ka pasal kha doctor go sa zai ania chuwang chuan tha ni ka ring ve theilo ni zoi te na ti a i pasal chuan doctor go sa chu ngai na hleang mo mama chuan a han ti a angai na satlia mai ni lo aring to ke mem bok irin phak ba ka niang chuwang chuan doctor go sa chuan thil thalo chunga ti theilo ti ka hre chiang ani ati le a pigraisi nen chuan ngai dana in person hle ti na nia zot na zot deuh reuh zot tlang chi si lo hian mama chuan a han ti a eni chuan pigraisi chuan a fapa le doctor go sa in thian that na te anin kung kai na thuk zia te kha hre ve tlat lo ani ati le a phena thilo marin wang lo ni ta se mama chuan a lo ti le a eni chu ron dak chuaka mitmeng hnual em hian mama chu ron ena pu tura zong lui tra lani chuan rin hlel tur tingin doctor go sale pigraisi thian pa cardiologist ve bok doctor Viveka Kumar te chu mimal thila in ngai na lo takan ni doctor Viveka chuan pigraisi rilru cho boy sak vek po ni ma na doctor go sati cheta du wangin atia mama chuan chu thil thleng the nga im ni a han ti le a eni chuan doctor gosan ka pasal min tha sak don lo ti ka hria chian e ma wanga karin hlel na wak velin ka ngai to kai mai ani atia chuta mama chuan irin hlel na chungai to chian ngai takani atia ngoi wanga engpo ni se doctor go sa chu voin khan kan huwa patha takani ziale i pasala mai zia chu ka hmuin ka hria thu dang dai Hmingthanpuia ne nai nin ton dan min hril thengem atia eni chuan a ma do kana Hmingthanpuia ne nan thalak chu mel wanga muang chang ina zuk bana chu thalak en wong chung chuan kanin ton ni kha kamit thla hian ala cham renga sin anu private secretary ni turing ka interview ve a chumi thum chuan kan kianga ron thu a interview ve tura ka lo ngai maya min ko ma min biak tlang ne la tuma inge chan ka shelo khamidar kar tang khan ka ngai na ngala abula om kha a ha dam thlakin a thlamon thlak ngoi mai ani chumi nu reilo te a chuan anu te office a kanin mule hlola chuna lunch kan ei du na in hadil chui hmuni mo min ti a ani hi anei sa reng si enge khamini khani ron ti ve a kalo ti leta na ka nei sa hleinem khan ha tan khan ka interview ve a ma se hadang thok turin min la ta dai ani hi ati maya afiam thu ni ti chu ka hre thowa ma se chu ti lai chuan chu company a chuan chief engineer ani ti le pigraisi chu anu ni ti reng kala hrelo ani telin kanin mujing tel tela cholkar thum hnuwa phei chuan tlai tin kan horual ta ziani atia
Hmingthanpuia ne nan chanchin a soi lai chuan a mittuia parol teuh renga a chang phei chuan a bianga ron luang thlale ngiai thina ma se chunga ta mittui te chuan a hmel thatna chu an bel chha zawk ni mai hian ka hria chu nula van doi tak chu kalaina tak zetani Hmingthanpuia ne nan chanchin mittui tam tak senga soizo nu chuan ma chuan apoi ka ti pui tak zet che ni soi hre omi ti lo chuan Gracie ne na inin ngai zon thuin soi chhuah dan le inin nei dan te chumi hnuwa thil thleng le zel te chumin hrilh thengem a han ti le a eni chuan a bianga mittui luang chu han hru thuaka kanin nei ma khan zan khat chu ka apartment a hian a ron riaka zinga chuan ma taka thowa in ngai tu na sa ti hriat ngoi hian varanda lo dinga enge he tai lo ti venga tin ka va po a thil hote ka lo ngai tu mai ani a ti a englam pange katia angoi wanga chuta nak tuk le khian ka lung zai ni dona ati tamaya ka thin lung hin ho tu amang mai na ron tot ngal upa kati palani boite ka hril mai lo che wangin ati amirong ko a aril ruha na chu bel cha ka du lo wangin apoi lo ve katia thalhel takin kanin ko wanga ana tiringem tin ka zota min thla minon en wanga engma soilo keima bok chuan idam thale me mang katia minon ko le a ka hmuya minon fo wanga chumi tuk chuan office kan kal ruala chuna lan seidun puya ka soma ma se chumi ni chuan a man lo tur thu min hrila min en wanga ka hmai che ni ti hi kanu ka hril don ani atia chumi zan chuan hapoi mo tak ka ne wangin ka homa theilova office ban nu po chuan Gracie signature ka momo wangin ina hotlang theilovin anin lama ka kala ina chuan Gracie le Thanpuia chun lo oma in thlashung takin ngai dam ka dil ma sajeta a signature ka momo thu chu ka hril ta a ani chuan hoi hom takin paper a hming chu ron sign na Thanpuia nen chuan in hrelo ang main kan oma ama Gracie po chuan na fapa ne na kanin kar boruak chu ala hrelo nin ka hria asoi angin Thanpuia chuan anu chu kanin kar boruak chu lo la hril lo ani ti ka hre tangal boka ariluna takin in chu ka chhuah sana thui ka kalmain Thanpuia chuan minon zuya kan hnunga tang chuan minon awa ma se ka ding du lo minon au zui lom ta ka chuan ka chawri ni ina ho ka du ti ringotin ka lo changa ka hnung lo ka tang chuan eni aron tile sapa ka in hera kariluna te ma wangin ka mitui ka dang zo lowa ane na chuan engchin rei nge kanin holna jungbun himin thup ti ritum inu hne na chuan ka soido ni ti ni lom ni ka tia ka lungai wang chuan ka trap zoi ani minon ko tuma ma se ka lo du lova kum khat don lai kanin hol to a ma se tu man kanin ngai zong ani ti pon la hrelo sin engchin rei nge dera kan nu na ngai don ka ta na she om tu zia hi hre thiam phalovem ni ka tia ka trap zoya chuta ni chuan kati palani atia ma se in thiam lo na ringot chuan lung oina min thlen zo lo ka trap hlopa ani chuan kati palani alo ti mola hun rei lo te hnuwa chuan ka ngai tu na ron fi ma ro kan lo do dun reng ani ti chu ka hreta a ama chu ka vaena kati palutuk ro do ve turin ni lo sin katia chuti ni chuan in chunga lutila atia ma se inui min mudona sin kalo tia amit main poiti na nei to lo ni ti lan tira iti takzet mo tin ka hanzota min mangai ni ti hriat ngoi min ena alu bungata alam chu ka vapana a oma chuan ka va bei thlopa ani chuan hun rei tak ka ha tir che wangin ngai dam don nia alo tia in chunga chuan kan valuta anu hne na chuan Thanpuia chuan kanin mangai ni ti le min ne du thu chu soita a Gracie mel chu mu thei khopina danglam ngal boya thinrim em mel hi puwa hun rei tak chung kala ka deri ni lo nunga ni mo engwanga ka secretary tura lo lamai chenge mo ka ni le kaloring em thin che sin ani ati pia pa chuta Thanpuia chuan anu hne na chuan he hmuna hian kum khoin ka om thei don lo ani atia min chhuah puia tuma Gracie chuan beidong deuh hian inin nei ram ti lo na chan tur ka nei lo ma se imhre chiang ma sajet ulaka duni ati ba nuaya Thanpuia chuan kum kha chuang kan in zui to a ati mek lai chuan anu chuan
ani chuan tlemin han upale deuh photla alo ti le a thanpuia chuan kapa ne nin nei khan kumeng zat ngei ni kanu tin alo zot le ta pi grace chuan mang ang mel hi puwa du tok te ai nang lo ani atia thanpuia ma chuan ron pen na ya he pindan kongka hi chhuah san ani chuan i kong zo tura du thlan nai siama ka nga yang ati ta mia maya thanpuia chuan anu chu en wanga alu thinga nangman min thlan sak zo kani atia aronin hera chu pindan atang chuan min kai chuak tanga lani kot kai kan thleng che ti chuan a thoka ron ha thuta kamang ang chuan a dam doi beka ka a sak reng thin chu ala om lo ka zong ngal wat wata ka zuk mu vele chuan ka itir ngal thuaya keima wanga ril ruhani ti ka hria ka in thiam lo ema ka thiam lo vekani inu nen hian po then cheu ka du lo ani ka kal sanang cheu ka tia chu thu ka soilai chuan ka mai bul se ta hian aron kun hnaya eni min nei ro aron ti tamaya makti devina ma chu ka ena engtin mo ka ti huwa min nei ro eni naktu ka min nei ro o atia kaloma makati boka aril rufim po ka pu hlei theilo ma se awa chop chil om ve ka tia kang hak thei to lo ani kang hak rei tok to lom atile a kalom ema a oma chuan ka beya iti tak mo ka tia chuta ka hmuya minon fopa kanin nei tur thu chu ka chung te po ka hrilova atu ka chuan chop chil takin kanin nei ta ni kanin nei na min lom pui ber tu chu a thian doctor go sa thawani a kanin nei na chu thinlung takin min lom pui ni ti ka hria ti in nanin nei dan le a pasal thi dona an hun hnung an man dan doctor go san he na tang kan lo hria to tho te chu mitui tla zoi na soi chuak ta June ni som pasari nia kan thlen na well orchid hotel mama room chunga kan noma nileng in mama nen chuan kan in hutlem ma zana po chuan varanda ni chu om daya eng helian tak nei ti hriat zet hian a vei seka a chang le ril ru in sual boy ni om tak hian a thole hal thin chu tianga om chuan biak boy chi ni lo ti ka hre chiang to a bet lo devin pi grace lo thlen hun nga kin ka lo tlu zala karil ru chuan thil tam tak ngai tua ve a doctor gos le eni te lungai mel chu ka mithlain ka hmuwa an ni chu ka khongai ani doctor gos a chuan a thiana hmangai em a chana chumi aina chu eni chuan a tuar bok a pasal a hmangai ngoi darkar somli pariat em pola nei man lo chu lak sakani le ngalani chu tiang van doina le lungai nan ma chon mek laya an lungai na bel cha tura thil du om lo pi grace in ron thlen tir chu atira ka lo lai nat ve me ma ni se ama pi grace tak po chu doctor gosale eni te ka lai nat na wang chuan ka huat pha lek zok hialani zandar ku ala ri lo dewa kan kong khar chu pon lama tang chuan rong ki kara thatho lo zetin ka wa honga pona chuan pi grace hi lo dinga lo ludro ka ti ngala pi grace mela ron lanta ka chuan mama po chu in chunga ron luta pi grace chuan enge kan an om alo ti ngal wata mama chuan thut hmuna han rem te a chuta doctor le ani chu nimin lam khan ka kom to a doctor go sa team te kom le kala ma bak chumi ma in thil zo vele du che ka nei ani atia pi grace chuan mama chu en kara izo na chang turin ka in pe ye atia mama chuan thoka han lam ha sahala doctor go sa hi ashan pain huat na emo ngai nat lo na emoi neem atia pi grace chuan hnuai lama bia amita chinga lu thing nara chu ai tia chana ni om takani ani le eni hi le tina zot le a pi grace chuan amita le ching wanga chuta muang chang hian aron menga ka fa panu pui tur chuan ka sit dewani ti lova chuan huat na chan tur pakhat ma ka nei lo atia mama chuan pi grace chu en wanga a en ngun hle hian ka lo hria hun engemaw ti chung chu ngoi wanga chuta ifa pa an zainia thil thleng hriat thei ang zong min hril turin ka du che ni atita pi grace chuan amita chinga thoka lawang wanga soitan tangala
office na thokin ka oma chuti lai chuan Dr. Kumara cardiologist Mac Super Specialty Hospital New Delhi mi chuan min phone Grace Kolkata ka omlai ni a tuna hian man mo taka mu che ka du ni aron ti a eng thil nge ni a office awara ni hi kalo ti a ani chuan ifa pa Hmingthanpuia chu medica damdo ina Dr. Gosan zaidon nin kalo ria tinge chu thu chu min hril lo aron ti a makka ti kher mai inga chu thu chu khoi tangai hriat nge kalo ti huwa Dr. Kumara chuan pathian doctor pakhatin min hrila enge thilom zia he thil hi shelok na nge ati a makati mel hle maya karil ru chu hlo thon nai na khata unau pa khongai om khongai takin dam doina chon min vakal puiro ka fa pa chu thul le tura ka ti ngai ni ka ti a ka hlo thon e ma wangin karil ru buaya om ngai na ka shelova mule mal nei lovin ka phi ngal chungani ber damdo in kan va thlen chuan operation chun lo la tan lo hlawa ka fa pa chu Dr. Gosan en chuan an lo om du na Dr. Gosan he na chuan khongai takin operation chu kan se le ro ka ti ngala ka fa pa chuan okisang fe hian kanu aron ti a boya Dr. Gosa kuta hian mitam takan thi to ni ka ti tatol maya Dr. Gosa za der na po chu kalan tir hlei thei to lo ni chu ta ka fa pa chuan chu wang chuan mo ni hi du lo mitam taka kutan thi to a an la thi zel bokang khovela ni meu sia ani lom ni thian pa ti in min ti el ti hian Dr. Gosa chu zo na zot le ta ke chuan thin rim tak hian fiam thuai nga em ni ka ti thota chuti lai chuan Dr. Kumara chu ronin rol ve a Thanpui Surgeon General kania in chung ko thian kani bok ilung din mun hi ka ria he thil hi tilo turin ka du che ni tisu ati a chu thu Dr. Kumara na sei chuan ka fa pa chu thin rim ta enga engtin nge chu thu chui sei thei engtin nge ka le khapoi mo ta chui lo mu thei a ti ta lok loka chuti lai chuan a bana chuan ka vakai loka Dr. Pani te hne na chuan min lo hre thiam lok te u ka tia ka fa pa chu mun fian rial lam ka pan pui dor dora ama ma chonin ka dinga beidong tak hian minente boya minente hei hi ani chungchang le khang kan bo ruak ne na in kai noi kha ni lo nia o inun na hi second rate doctor kuta ka da ngam lo ani khongai takin tisu ka tia ka ngen ngoi ani ber chuta ni chu beidon mel de hian a thohoka kanu i hre thiam lo ani ka thian thata ka ni lom ka ring ani atia min en wanga soimai tur ka hrelo ama bok chuan nang po hian min rin tok na nei ve to la ka du ngot mai ati chhun zama chuta kaluthin pa chuan ka theilo ani boya naupang mai la ni a hei thutluk na hi kaltlang pui lo turin ka du che ni ka tia min en wang chung chuan irem ti na la ka tum lo odam taksi hian ati sapa minon ko a min kal santa a kha adam lai mel ka mu hun ber ani ta ni ti ina soita a meichia ke ka ni intivet hei tur khopa hlotling ani a chung ko za om taka tanga seilian ani ti ka shebok hunhar sa le khir khan tak tak ama chon fo to in karinga a thinlung chu pau khau lein karing bok ma se chu ti huna chon kan ma thu nu za om tak chuan a mit tu dang zo lova a bianga chuan a ron luang thlang ye ngia yani ma chuan reilo te han nga ka chu mi nuwa chuan operation ti lai chuan dam doi nei omem atia pigrace chuan o ome ti na lo changa ma chuan ithil mu le riat zong chip chiar takin poimo o mai ngai hau lo te chenin han soi vek te engkim ka hredu ati tamau mai Dr. Kumara chuan huna nei lo wangin min le sana ka vatla nu chuan operation theater pona ka fa pa chu lo ngak turin ka kal ngala chuti lai chuan ka fa pa chu theater chunga chuan an lo lu pui to a waiting room a eni chu lo thua eni chu mirom humai lova kan bo ro ka wangin biak ka chak lem lova biak po tum masalovina thutna bula chuan ka thu ve ta tuin ka tuma ka be ka tangin tui botol ka phora mase ka botol chu lo ruak vek to hi lo ni a chuti lai chuan tui thun du ni chuan solama so na om tin tue mani hi ron tonga ka han hoi chu chuan ni chu lo ni zoi sap phian i tan puina ka mo lo ka lo ti saka engtin ma min chang lova
min bia ka tum lova keipon ka tum hek lo ngo ring kam pani chau chuan kan thu dun tangot ngota nakina chuan kan thut nakianga chuan mel nars pakhat hi rong kala min kalpel zet to ti chuan aron let le a eni hne na chuan hei I tha mo aron ti a eni chuan ka tha lom alo ti ve maya chupa chuan engei an tanpui theina che kanem atia kei chuan an pani chu kalo en renga eni chuan makti mel de win chupa chu ena aninga ni ti lan tir pa bok hian alu thinga ka mu photo hnui ang tlata ka hriat chu le chupa chuan ala ti ta fowa chuta zet chuan eni chuan aning ta tak zet ani ang akut pha chu lek chuakin akut zung tanga zung bun chu chupa chu mu ta hiala chuta chuan chupa chuan ka ti palani ka hai che ni nge atia kalve tange nge a chumi tum chuan ani ka fa pa le eni chu nu pan lo in siam man der ani ti ka hriat tak chau eni hne na chuan enga tinge zung bun pani bun tak ka watia min chan mai ngai na shelova makti mel deuh le in thiam lo mel deuh hian min en reng ringota engtika ngai nin nei tin ka zot zuya nimina khan kapi ati tamaya chu in nei na chu ka hriat puina le rem ti na tel ho lo in nei na ni ka fa pa no pang chi ang chawa kala ngai chuan ka hriat puina tel ho lovin chu tiang khopa thil lian tham chu lo kal tlang pui ni chu karil ru na ema ka mit te parol chewa chu ta in thiam lo deuh hian eni chuan kapi aron tia kalu kalo thina wangin eng thu ma soi chun zom ngam lo ngoi reng kan thu dun le tlok tloka nakina chuan eni chuan tho tuma abek chu thlau palta abek atang chuan dam doi chi sang sang ron tladar ta nuai mai kati pal atia man mo deuh hian a char ngal zung zunga a char pa chuan adam doi te hi a sakreng turin min du a engtik lai puin ka a sakreng thin atia kum khat kan he nei tho chungin I beka dam doi a reng ngai om ka hrengai lo ka lo ti saka kalaka ka fa pa chunga I sak deuh angalan tum nia ka ngaya a thu sei chu enga ma ka ngai sak du lo ani eni chu ngoi wang wanga chuta mangai lo ka tumasin ka pi itana hlujia chu ka hriat pui chea aron tia thu sei lai lo po cha sakin kalaka tang hian engei du eni kalo ti wata angoi wang wanga un takin min ena odam tak hian apa ang maya fa pathani thu min hril sak turin ka du che ni min mangai wangin kalom mani ti min hril sak bokla kei point ka mangai ngoi ani ti min hril sak don nia atia ngoi data apa chan to a anu chu chan thei to lowang ama mo che ni kapi atia amita tang chuan mit tuiron luang zung zunga ma se hei hi hriala ka du misual ka ni lo sin kapi aron ti ta ka in sum thei nei na tlin tangang lo ka tuirala ni ber sei to su ka tia eni chu ka wakwa ta kan pani chuan kan mit tuya sur zung zunga chumi tum chuan ka fa pa le chu mei che in kara mangai na chuan in rol tur ka ni lo ti ka in hre chuak ta ni operation chu kan be sei ai reita ke ma wangin kan ngai thata lova eni chuan min hnema lungai su enge chanchin ka wangai ve nange tin min tho sana kan pia dewa doctor pani in be mek te hne na chuan min lo hre thiam te u tuna heart surgery ti mek hi enge chanchin in hre mialem avatia chuti lai tak chuan pindan pakhat atang hian doctor pakhat hi ron chuak ve chia doctor pani te chuan doctor basu tin chupa chun lo awa chupa chun ron pan ngal wata eni hne na chuan lungai su engki ma thaveka dam lo po ngai to mani lo ve aron tia eni chuan makti mel de win chupa chu ena nang hi doctor ni lo a tingota chu doctor chuan makati mel hle mai kei po chuan mak kalo ti ni chuta eni chuan ka soyom zia chu he dam do in thok hi ni em operation ti me ka surgeon doctor go sati mai tel ve em ka ti na nia a ti le thuaya chu doctor no pangte chu lom lo ti hriat tak hian nui lui saka doctor surat basu ka ni e ka mu che ka lo me atia kalsan tangal daya chuta eni chuan midang ka vazo tange aron tia min kalsan tangala avathang bo wang wanga darka khadon lai nuaron le chawa ngai thalo takin enge chanchin kalo ti wata nual deuh hian min hril thei tlat lo atia ka mela hlau thon na chu mu a ka hrialom kei po ka hlau thong to ni atiam rong kwa ta
dar ka chan ve don lai kan ngak le a chan chin eng mala om lo ka ngai thalo lu tuk chuan thil dik lo omani ka ti chuak hlola ni e thil dik lo omani ti ka thinlung chuan a hretla tani eni chuan minon ena a tha em emang ti minon nema ke chuan i hre thiam lo ani ka fa pa ni sakli ringot lo asin ani ka nei hian tleirol tir te chau kalani a kan sei lian du nani ani le kei kan pani in ka ti a eni chuan lungai su a tha em emang a thidon reng lo ti in min hne mol mola chuti lai chuan doctor gosale doctor basu chu muang chang kan lam panin aron in zuya an mel chu ngui hiaya ka thinlung chuan engkima top ti in min hrila kan ma chuan an non dinga eni nen chuan kan lo ding ve a doctor gos chuan a lu thinga kan thei top tak meu kan chuani ma se kan hlo tling talo ka ti pal tak zetani a ti ta a eni chu thunghal no pa ke chuan ka lu ka thinga I hlo chama mo ka ti a doctor gos a chuan ka ni lovin kan hlo chamani ti paina hnunga ding doctor basu lam chu hoya kamita chuan mittuya tling trewa soiro doctor gosa hena chuan ngun taka enkar chung ka tia doctor gosa chuan makati kher mai ka fa parin na che chui ti chia arin na che chu thi nai ni thlenga ni ti soiro ka tia ka in sum zo lo ka tap chuak ta hlop hlopa eni po chuan mirong kwa kan tap dun homa he thil hi thleng don ti ka shelo ka ni eni hena chuan ka timol mola ka thinlung chu ale pe kom to lo tur khopin na a ni kho shelo ka om lai reng ka shelo ati a soi zo chuan mi ta tang chuan mit tu ya sur zunga soi non le tura min ngen to lo sham ka be sei mama hne na chuan ati a ta ti wangina o chu loi vek nge pi grace chu pon thleng ka wat thla ka le nu chuan mama chu chaldom me vin lo in ngai to in thla rung de khian mam athu soya khan thil tangka yo mem tin ka va zota angoi wanga mate ngai to na van boy deuh ve ti ringotin min changa biak boy chhun zom chi ni lo ti ka hria ani chuan mam ka mut san don che o ka ti ole mate mut tuile aron ti ve amut ve karin lo wang ke chuan ngai to na sen hlok thlak le tin ka thla karum lam panin ka kalsan ta nga la jun ni som pariatani mama chuan mate voin ni hi tangkai theyang bera ka mana tul dona apoi ti lo chuan min zui lo mai ta che I du le shopping mall a emo pa ka te hun thol le nuam jok lo mangla min ti chu tiang ngai tu na nei chuan zui lui chi ni lo ti ka hria ole ka ti nu sakna ka hlana chu mini ni leng chuan kanin mutalo ke chuan kolkata kholum torai chuan ka pindan chunga mutha dam chu ka thlang zo ka tlai lama kanin ema wang ka chuak har ve chau hotel ka le chuan mama chu lo la om lova ni leng kanin beto si lova ka be mai do nim ni tin kai ngai to boy hle ka ti boyang ti ro ka hlau hle chu tianga ka ngai to na in sual boy la chuan mama chu mirom beta hlava karon ho hi lo om lova ka chuak le to karon ho ma lo poi mi lo ngai to sung che aron ti zandar kwaria mama chu la ron ho lo ka ngai to ru hle ma se ngai to ma omero karing chuang lo ka ti tu shelo chu mama mut na pindana chuan ka valuta chuta chuan ka thilmak ti deuh mai ka va muta ka u chuan misual hnu chuya misual tam taka man tira thu boy tam taka ching fela thuruk tam taka hai chuak to bok chung zong lo ti to na chuan tun tum anga athil ti hi kala hrengai lo ani mak tak mai na mun na pindan banga chuan secret service agent te in khorna hmun ang main thalak chi hrang map le thujiak chi hrang lo in ta treu maya chu tiang chuan mama chuan ala tingai ho lo ani amak ka ti kher mai thalak in tar zinga chuan pi grace eni Hmingthanpuia doctor gosa doctor saumitra baraduas thalak te potel ve mishing thalak dang engemaw zatin tar te ero kala hriat ngai lo ten ni thung dar som pakhatari trep to mama chu lo la le theilo karil ru nuam to lova ti boy ka lo wangin phone ero ka ngam chi si lo chu tianga ril ru nuam lo taka ka omlai chuan ka phone chu ron hor dara rang takin ka lek chuak ngal wata mama lo ni
mam khongai om ka tingal wata mate taxi lala Mukundapur police station alo wa phero chuta chuan pigresi polo om tong aron tia enge thilom zia mama ka han tia zona zo ri su mate insiam la ikal ngal don nia lau thon tur om lo nia atia kanin bek na chu ti top ngala rang takin ka insiam hal zunga man mo takin police station lampan chuan ka chuak ta ngala kawat thlen chuan mama soyangin pigresi chu lo om to nge ya khongai ka u tin ka zot ngal wata pigresi chuan ka shebik lo he hmuna hian kal tura min ti wang ka kal ngala inon langrol tura ka lo ngai zo ka sin alo tia ka thlena tanga minute nga hnu vela chuan mama chu ron thleng ve ta zona kanin zo man ma havin police station kota chuan motor pathuma in dot zatin ron ding vele ngala motor chunga tang chuan police officer pathum hinon chuaka station chunga chuan ron zuilut ngala anjinga ho tu berni om tak police thuam pham ki ma in thuam adara rc pathum in bel chuan kan thutna lam chu ron panding ngal chata anunga thian te chuan ron zui ve ngal boka kan bularon thlen vele mama chu lo ding chuaka police officer chuan I'm Inspector Sanjay aron tingala chuta mama chuan phone ka ron hril tong che khan he thil hi Hmingthanpuia murder case sung chang khani ama sa in I duty hun lova ka ti boi che wangin min ngai dam don nia alo tia Inspector Sanjay chuan in thlashung su investigation kal lai ni a malak ngai na kan hre si lo thu dik khailan na konga min pui the ni phot chuan kanin tiam angin ni rem rot na nga kal chu karem tiang atia mama chuan kalome ama sabera chuan poi khoi tu chu lovin an tlan che thin ti ani angin he poi khoi na in nam hnoi te hi ka ti hlau thong zo tuin ka hria kan chet man mai nan bi bo man mayang ti hlo omani chuwang chuan zanin la la hian anni ho man theina waran nei ngal ka du ni atia ma se mister he case awang hian mi engemaw zat thu zo fia turin kan man to a ti sualan nei om kan hriat lo wangin kan chhuah le zel ania tun tuma hian an thil ti sual fin fia le thei si lo kan man le ringot ani chuan anukil te le mi puite lung kan ti oi lo hle don ani isia tangin mi poimo le challang tak tak an ni a indo bringot tur ati mek line mama chuan athu sei lai chu lo po cha saka ani chuan anin rin lok man main kan man tur ani mi puilen ukil te hriat lovin kan do pang ati a thilan ti sual ti fin fia ngal theina turin em inspector chuan ati le a mama chuan okisang deuh hian officer tuna chuan ka nei lo ma se ka hriani ka hne na ron hruaila mi sualan ni ti ka lo fin fiang khatiama che he thila hian poi khoi tu man chu chawani ka du ming thatna zong zong chui kuta om vek turani e anni chu ka ma ron hroi sham ro atia Inspector Sanjay chuan mama chu en wanga wait a second atia a hote chu wa be phal ta a chu mi hnu chuan a lo let le a kan manang thil kan ti sualani chuan mi puite le an tho puite anukil te le an chung te nen lam kan ti lung oi lo na sa hle don ani chuwang chuan hei hi hriala ka du thudik lo wanga kanin ti mol phorem lo atia mama chuan a kuta von sak chota ka hria e tin lo changa Inspector Sanjay chuan in local verem don lova min lo ngak reng don nia atia mama chuan officer arwalai man nge yangai chuti lo chu information an pe thei don ani hun pe sung cheu atia Inspector chuan ka hria min ring ro ati ngata a hote mi thanem tak nen chuan station chun chhuah san ta a Inspector Sanjay te kan lo nga lai chuan pigresi chuan kanau engthil chiang ei hriat ka hre ve lova ma se karin hi dikani tiro tin mama chu zo na zota mama chuan engtin nge top don ti chu ka hrelo ma seirin na chu ka tom pui ve che he thil hian in thinlunga tina wang don ani chuwang chuan zo na min zot lo ula thudik khailan ani huna in torna chau po chu tura har don ani atia in ati wang chuan mama chuan kei po min mertel venin ka hria makka ti hle a karil ru tak chuan zo na zo ka chak hle a ma se chu tianga thu soita ka chuan ka zot le ngam talo karil ru chuan police te chuan tu te takron manang mo tin ka ngai tua Dr. Gosale team te non manani chuan pigresirin helna chu dik ti na ni dona chu mama chuan ka trom puye che ati khani a
chuti ni chuan Dr. Gosa chu poi khoi tu lo ni ngei ti na ni dona makka ti kher mai kamit thla Dr. Gosa mi tui tlalai hmel chu ron lang uai uaya darkar ni vei to a constable pakhat hian phone call adonga anin biak zo nu chuan kongla kan ron thang meke ati ta a an ron thlen kim nan chuan darkar khat don lai hunan mang le a an ron thlen kim ta mo ti chuan Mukundapur police station chunga chuan mi kan than him tak her mai Inspector Sanjay chuan kan lamaron pan ngal wata mama hne na chuan Dr. Gosa chu kan ron hroi ve thei talo a thang na chin hrianom lova kan mi le sa ten thei top chuin an jong chun zom zel henga thui hroi te hian information an pe man lo tura ngai la kan zong ani tin hre lo tura ngai phot mai teang atia ama bok chuan iduangin hne na karon hroi khom ta a tunai ti tur ti ve to ro le commissioner le media ten minon chim boi ma in man tur dik tak kan manani ti hi hriat ka du ni atia mama chuan Dr. Gosa chu anar khai tu berani melasin atia om velo wanga poiti mel deuh chuan a check laka mase Inspector Sanjay lam chu hoya ani le niang miang atita chuti lai chuan anon throi zinga mi doctor pakhat chuan kau kil kau ka du ni tuna hian kau ngal ka du kau kil tel lo chuan in zo na ka chang don chuang lo alo ti ton to na chuta Inspector Sanjay chuan doctor I tong angai don lo hetlang wal thon thu soi kan ngai thla ho ringot don ani chumi nu chuan iu kil chui ko em mang alo ti a mama chu la ya dinga ama chu an miron man eni doctor pakhat le mei chedang pakhat le keini ho chuan kan thu thual taya police tamjok chun ding thung jinglam dar thuma per ret to a chuta mama chuan tuna hian thon thu ka hril don chewa chu thon thua changtu enge moza te chu kan jinga hian anom ve nge ka thon thu soi tur chu mangai na in bum na in phiaru na le tual that na te na vet nok chia ya mi then khat tan chuan thon thu ngai nom takani theila in then khat tan chuan rap thlak takani nge yang kan jinga hian nu hausa jet maya oma ani chu pigray zam lian hi ni 32bytes.net company a hian shareholder ania 50% lai share ane ni pigray si hian fapa mangai eme maneya chu ama ang boka hausa Hmingthanpuia ni he company a hian chief engineer ani nge chu tlangwal Hmingthanpuia chuan kum khat kalta khan thian thara chara chu a thian char thar chu Dr. Gosa ni Dr. Gosa ne nan in char nu loka Hmingthanpuia nuna chuan mei che pakhat alo lang chun zom vele nga la chu mei chia chu mei che mel tha takani kan jinga hian a tel ve nge a ama chu eni laram chan himi hi ni eni laram chan himi hi tunma chuan nurse tha takani thina BSc nursing repans aizola tangina zova chumi nu chuan hathok turin Kolkata hian aron chukta medica super specialty hospital a hian hunrei tak chung chu he thian nu nurse Santi Devi ripan sa zirpui nen hian an thok dun to ni ma se nurse chu mi hausa pigray zam ni private secretary a in le tul tlat enge chan ni in rin le lo niam jok fe lo tu le ngalin ama kani ti ro atia eni lam chu ka wa hoya makti mele mem hian mama chu lo ena a mel chu dang veka mama chu na soi chun zom zela a chan chu eng po ni se kan la hredon thowa tu na soi tul ri lo ve ti chuan kan nula mel tha eni le Hmingthanpuia chun in kop chho tan ta kum khat ve le kan in kop chungin anurem ti na le phalna po lama salovin Hmingthanpuia chuan eni hi nei chuk chuk du hial khopin lo mangai ta ni mangai na tak tak konga hi chuan mi pa te in pek na hi mei chia te ai chuan lo wa thuk zo kem chuti ni su se William Shakespeare khan dorom na ten om iming chu mei chia ni alo ti bi khau lovang anin nei ma ha win Hmingthanpuia chuan nei zong zong asum le pai aro khom tur te nen lam eni ming hian da aveka chu thu chu Hmingthanpuia kil ne na tangin voin khan ka wa hriani apasala thi wanga eni ro khom tur chu engtiang taka tam nge ni kan lo chut boi ve waka ngai lo a hre chiang ber tur pigray si le ama eni hi kan jinga hian anom mia wa chung zong zong ba ka eni hian Hmingthanpuia kha insure person ani wangin insurance company tangin sum tam tak don tura nei don bokani ti chuan Hmingthanpuia chuan
ama hmangai ngoi tuai mo ti chu alung an zai mani chuan anei ta heti lai hi alung chiat thlak zo lai chu ni a hmangai ngoi anupui chu mule chak ngoi in zaina pindana lu sana ma se hmangai chu mule to lovin khovel hi chhuah san len ta si chung thu soilai chuan pi gracie mi ta tang chuan mi tu ya sur zunga a thin rima wang le ril run ata wang chuan a khur hlok ei chuan ka lai nat ngoya nge takin ka lo kwa ngot ringot chu ta ma chuan chulam chu kan du tok riang thilmak ka soidona chu thilmak chu Hmingthanpuia lung test result sang copy kan nei te chu India rama cardiologist thiamber ti ngam Dr. Viveka Kumar chuan ngun takin voin khana en non le veka heart surgery chu thipui tur khopa hau tak le serious ani lowanga I tlatani Pi Gracie soyangin Dr. Gosa chu second rate doctor po lo ta se cardiologist junior le zual zok voina ka kom pakhat chuan Hmingthanpuia lung chulan angani chuan zai hluma in ring bik mi lo zuk nia chung zong ka ngai tua chuan thil dik lo in phu mom nge rin na chu ka nei het ta tiala interview chi sang kan neya Dr. Gosate eni tele operation team mi te hian Hmingthanpuia chun mangai em vek ma se thilo tura thia chu thina chu hausak pui tura nombok thil kalvel dan chu makani ti ro heng kan thian te hian interview thatak takan pe a alan dan chuan Hmingthanpuia pon mangai em vek ani ma se ti sualan nei tlat thung eni chuan a mangai em pasal chu an nei lim chhoni na su na alu su na chu thukina torna po na sat hle om takani a ma se ni lem lo ani ang ka mu masak ber trum chuan anin nei zung bun chu abun pe to lo ngal der ani a pasal boral na la rei lo te lul nen makdeu mai chu siam tu hian thil dik lo ti tu chu che swal tir thin hi lo ni boka chu chik pe te le ngai tu pe te tan chuan ngai tu a hria chhuah lo thei lo ani fo thin eni hian a pasal Hmingthanpuia heart surgery nei lai hian che swal na tam taka neya chung chu Pi Gracie thu soi tang te hian ka hre chuak ani Pi Gracie hian operation nei lai thil thlenga mu le hria tang zong chu min hril veka chung jinga chuan zo na siam thei thil engemaw zat ka ngai tu chhuah pha pakhat na chuan Pi Gracie tui bottle ruaka mu in eni hian tuiom na chiang takin alo hril ngal wat thei tlatani Medica Super Specialty Hospital hi damdo in lian em mai ani a mipa ngai tan chuan OT om na lam phei chu tlo zen ani kher lowang chuti chung chuan eni hi chuan OT bula tuiom na chu chiang takin a hretlatani chu chuan eni chu damdo ina chuan ami khol lo em ni tiarin namin nei tir ta a pani na chuan male nurse pakhatin ngam tak maya eni I ron bengam mai chu ni le chu thil thlen dan hria chu kan jinga hian kei eni Pi Gracie le kanau chi hi kan ni ka han soi chuak lo nge operation zo hun nga ka Pi Gracie le ani ten lo thut lai chuan male nurse pakhatin kianga chuan a rong kala ani chu kalpel zet to tia chuan a ron let le a eni hna chuan I thamo a ron tia eni chuan ka tha lo ma lo ti ve maya chu pa chuan engei an tanpui theina cheka nem a tia Pi Gracie chuan an ni panhi chu lo en renga eni chuan makti mel devin chu pa chu ena aninga ni ti lan tir pa hian alu thinga ka mu photo hnui ang tlata ka hriat chu le chu pa chuan ala ti ta fowa chu ta zet chuan eni chuan aning ta akut pha chu lek chuakin akut zung tanga Hmingthanpuia ne nanin nei na zung bun chu pa mu tur chuan a lek chuak ta chu ta chuan chu pa chuan ka ti palani ka hai che ni nge a tia kal ta chawani chu thil thleng chuan ngai tuana ti thui le zuala a chan chu eni chu damdo ina chuan thok tu te zinga hretun omni na lang tlatani kha mel nurse khan ngam tak mai eni bengam khathil mak takania a mel hriat ni lo sela chu keini ram anga chuan ngam takin a bengam hawinarin omlo eni hian operation nga lai vek hian Pi Gracie ma beka thlau pala a beka tang chuan damdoi chi sang ron tla chuaka chu eni chuan Hmingthanpuia damdoi ni thu le engtik lai po a sakreng thin thu soya ma se kum khat chung Pi Gracie secretary na tho chungin Pi Gracie hian eni in damdoi a reng thin o ma hrengai ho lo thung tin chung damdoi chu Hmingthanpuia damdoi ni na soya ma se chiang taka ka zo in ano pante ta tanga Hmingthanpuia lo en kol sei lian tu anu ngei Pi Gracie hian chung chu afa padam doi e thin ne nei nang hlom ho lo ani ati chu thil thleng chuan zo na min zot le ta
a chan na omang ka ngai tua rindan ka nei ta a chu eni chu damdoi lam chinchang hre tak damdoi in a thok thina ni lo vek po in Hmingthanpuia damdoi a hrai thin tu ni mai rin na te ka nei ta a ti chuan thei top chuin ka beya Mizoram lampo ka bena sa hle a van nei thlak takin hun rei lo te chungin eni ni na dik tak chu ka hre chuak thei ta hlawani eni thian nu ripan sa zirwal pui santi devi ka watlo tum hian santi hian thil sual ti tu te zinga tel si in phim khur tok lo na lo nei thlat mai bok chu apartment a eni te nen nurse uniform han thlak ho na lo tar thlat mai chu ni chuan eni chu nurse ani ti nem nget le zual ta ni chutia soilai chuan inspector Sanjay chu mama kianga chuan avak kala abengbulah chuan avakun niama engthunge soigan va shevelo ma se nuwa inspector Sanjay chuan mama hna chuan Dr. Gosa chu medical super specialty hospital pindan pakhata inok luma muni thu lo shilani rang takin forensic mithiam tele police te baka mamale ke chuino hlumna thlenna hmuna chuan kan vakal ve ngala Dr. Gosa chuan le khazia ke mo thil danglam nu chialo nei lo ma se kuta chuan pen drive lo kenga chuta chuan enge om kan han ena video file pakhat hi lo oma kan han honnak chuan ama Dr. Gosa chu kan muta office dokana thua chu video chu ama le ma in lak ni ngei turani lungai takmel hi puwa he thu hi soita a kaming chu Dr. Dipankar Ghosh das ti darani cardiologist kani a medical super specialty hospital a hian hunrei tak chung ka thok tok thil sual rap thlak tak kati na damdo ina nge hian kanun na chulakin om ve don ani tunmaya khan kanu pui hual eni lalram chan himi chu manani thu information ka donga chuti ni chuan kan nuron chui tu private detective khan kan thil ti sual chu ron chui chuak ta ni karing chuti ni chuan ka tan kho eng mu venga mani don talawani tuna ka thu soi tur hi kanu ming chalin thudikani ti ka soi masa du'a thudik chu pigre sirin angin poi khoi tu chu kani tual kan thatani he thila hian a bultum tu chu kei kani a ka thurwal puite chu kanu pui hual eni lalram chan himi nurse Santi Devi le Dr. Chhawn ten ni hetiang ti du naril ru ka putchan bulber chu Dr. na hi ka tui zong ani lo hi ni ka chung te min be sen ti hlotlin ka du wang chawa Dr. Zir kani a tuna chuan doctor ni turamin du em tu kanu le paten min boral san to a an mi be se ang ka ti hlotlin to wangin ka duanga kanun man ve ka du ta a kana kalsan ka du na le Hmingthanpuia ka ton na chuan he thil thalo tak ruam han nei min nei tir ta ni Hmingthanpuia ka ton tir hian tunge ni ka shelok lova ma se tunge ni ka hriat chian tak nu le a hausak na te ka hriat tak nu chuan ka na tlan san theina rem chang ani be se na ka nei ta a ruam man na ka siam ta ni chu ka ruam han na chu hlotlinga kanu pui hual ne nanin nei ta a hausak na zong chu kanu pui hual mingina oma engkim ka kuta omangani ma se karuam manna ka telve hau lo thil thlenga oma chu karuam manna hlotlin rualin he khovela ka thian thaber chu ka chanani ama Hmingthanpuia kha heng hi thudikani ai ngai angin Hmingthanpuia lung hi a thalo hau lo damdoi mangina lung na thok an ti boi thin zo kani ama kan du zong kan nei nu khan operation theater a kan lut ta damina chuak le don lo ani ti re ngai in shelo eni kha mangai emema surgery zo wadwata du chan po eni khani ma se thu dikhi hriani se avana don te rengem hei hi nun na kan cha sak dan chu ni kama operating table a Hmingthanpuia chu mu a ni khwa reng a shelo kan team zinga telo Dr. Basu chu theater po na chuak chi a chuti hun chu Hmingthanpuia nun na kan lak sak thei hun rem chang ber chu ni ngun takin ga thian pa mel chu ka juk ena min rin tok ziate min ngai na ziate le kata narin ziate chu ngai tu chuak oya ama ka phiruk dan le chiat na tur mai ni lo a thi na tura ro man na ka siam dan zong chu she om mela pureng reng lo chuti hun chu ka hun nei that ber lai ni ma se engine momin mola ka thian pa nun na chu ka la thei tlat lo ka thian te pani chuan chuti hun ba ka hun tha chu Dr. Basu aron lu le huna phei chuan ka nei to don lo thumin shil mol mola ma se ka ti thei tlat lo chuti lai chuan theater chunga eni chu ron lut hlola thilom zia hriat tuma ron lut ani
kan plan ang chuan operation team a Dr. Basu chu telve tura ni lova superintendent ni ron tirwanga ron telve chawani a Dr. Basu chuan engkimati boy vek lavin eni chu ron lutani engkima that vek thu le chu hmun chu awm ve na tura ni lo thu Dr. chhawn chuan alo hrila ma se ni chuan ka omdan chu ron mu a engkima tha hau lo ani ti hre thiam ta a ka kianga ron kala ghost tin ka omdan dik lo chu enge chan hria ta ron tuma kei chuan eni karua man vek ani ti chu ka hria ma se tin harsa ka ti zia chu ka soya ani chuan kum khat chung kha alo thlonin ka mangral mai mai hleinem ani lom ni ghost atia he poisa jong jong hi kan ma moni ghost kan pani tan a thi ngai ni ati le a ka thian thaber le min mangai em tu tha jail tan bok ai chuan leitam tak ba dam ka thlang jok mai nge ka theilo ani ka ti thlota chu thu ka soi chuan ni chu thinrim em a ke chuan heng thil jong jong hi karwam hanna vek ani ti ka hria a he thil ti tur hian ka som chewa a hnar kai tu ber ka ni ka theilo ka ti chuan ka theilo ti na ni ka thu ni turani ka ti ta a hun enge mati chung chu kan ngoi thapa chu ta eni chu ka ma ron dinga ngai tu chiang ro gos he doctor nai nin em te ni khata dar kar som ni pali nai thongai te hi he thili kan ti hlotling ani chuan ha thok lovin kan hausa to dona sin mishing te chu thi tho tur kan ni a kan ta na thi don ani tin min thlema ka thian pa chu ka zuk en le a harsa ka ti ni ma se ni chuan i bultana ni a atop min thlen puiro hei chen hi min thlen to ni a bulitana atopoi kharangai aron ti le a ni e a bulkatana hei chen ka thlen puya atopa ka phatsan le si chuan khovela milak tlak lo ber ka ni ti na ni dona chuti ni chuan atop chu ka thlen pui nge yangai ka thian pa mel chu ka en ngam talo ka mit ka chinga muang chang ka thian pa nun na chu ka chat ta ni Hmingthanpuia chu tlaidar nga le minute ria ta borala chuta soizom harsa ti em minute trapa a soizom le ta he kan thil ti wang hian ngai dam thei kan ni lova tu ma indem turpo ka nom lo kan phu tok hremna kan hu vek dona ro rel na dik chu hlen chhuina om dona ni ka thian thaber Hmingthanpuia phuba chu lakina omang ke hi ka thi dona ni atia chu video chu ti top zui ta ni chu video chu poi khoi tu te anukil te le pigresi enve turin inspector sanjay chona chhuah le a azo nu chuan pigresi ril runal tuk chuan mit tui luang zoi zoi chung hian eni chu ena eni ka fapa khana mai tak zet che sin ati khur hlok hloka eni mela chuan poi ti nai mo in thiam lo na mu tur om lo tham lo mel zet hian pigresi chu en zoka tunge ka ni shelo a hrengai bok hek lowang ati khuma loka pa pe lu san tanga la chumini chuan Mukundapur police station kota chuan media lam mi puile mi tam takanon pungkhom na sa hle a chung mi tam tak rom pungkhom te chuan inspector sanjay chu zo na chi hrang hrang an zota ani ho chuan Hmingthanpuia tualthih na chinfel na konga chuan mi pakhat poimo deuh omani ti reng an hrelo ka ulal Ropeka chu